Chibei ule Sharingmizo channel atangin kan lo long achau kan channel atang hian lehkhabu chiarnan hun nei lo te tan lehkhabu lar tak tak te atum bo lovin kan ron khai khom chin ani voin chu mani mason na konga pui thei tur chau lehkhaziak ti hana lehkhabu tu tak mai Harsatna tinrengin Hringnun Phekthar anni ti lehkhabu thupui tlakbuak kan soi ho don ani lotlina dua Harsatna ma chon mek te tana Chanchin thale keusaktu thatak ani hemi lehkhabu atanga kan zir tur poimo masaber chu mani in ngai tlom chunga zirna hi ani a engwanga poimo nge ani ti thupui pasari mangin kan ron soi don ani khongain atop thlenga minlo ngei thlak sak turin kan nge na che pakhatna engtiklai po in zir thar le beginner ni reng ro Hringnun hian thil thar kan zir terin kan thiam ngal vek lawa kan che swal fo bok Mahse tunlai khovel changka nga hian mason kan du chuan engkim ka sia ti lovin no pang thil zir thar ang mahin engtiklai po a in hok taka kan om angai ani talen ain tumrona apoimo mishing te hian pian pui thiam bik na talen hi kan ngai sang em china Mahse sharing tur chu talen ringot hi chu kawng bultan na chau ani I talen nei kha thiam na tak skill alo ni don chuan tumruna le Beidawnna na nena ni tin itui ni angai chin mi tam tak chuan thiam bik na an nei lo awangin an Beidawnna mai china Mahse thiam na tak hi chu tui taka ni tin zir sham na atanga lo chuak ani zo talen nei si peile si lo ai chuan talen nei lem lo Mahse ni tin thanem ngai taka thokrin peite hi kong top thing tur le lovin tur te ni zawk reng ani Ishiat lau kha pomro zirna le masona dal tulian bercho kan chapo na hi ani mitam tak chuan engkim sia anga lan kan tumtlat thina chu chuan sian na thar kan nei na tur kong akhar rat thin imasona tur atana ipen na sakber tur chu he thim hi ka shelo tia pomngam hi ani Ishiat lau ipom ngam hian ikhwak kha sian na thar dong tur le mason turin I hong ti na ani a Mithiam zawk te laka in phat niam na nena izir du huna chau isiat na kha alo zaw don ani engkim sia anga ilan tlat chuan isiat to sa ba kha chu isiat bel ngai don lo ani panina ilon maksa thuruk thingkung anga thil zirdan ilon maksa hian khovel siat puya thil thar ro pui tak amu chuak zung thei hi amak iti ve nga yem athuruk chu thil azirdana hian a omani thil thar azir dona piangin thingkung anga a in chan thin ani azung le akung lian kha shemasaro thingkung I en hian enge I hmu masak ber a hna moi tak tenge ni a akung lian pui le azung leinhuai lama in phum tlat zawk kha maksa chuan a hna moi tak le azar no details I hmu ma in akung lian le azung chu abul thut fundamental principle kha Shiat chian masak tur ani ati mitam tak hi chuan akung le azung shema salavin ahna le azar no lam chau kan lo boy pui le man thina chu thingkung le zung nei lo na chau nei tum ang ani a atlo thei lo bul thut net apoimo engwangin nge azung le akung lian chu kan shiat masak angai achana chu afia le kunga om lo chuan azar le ahna kha an wai nap don ani zung le kung lian chu ithil zir subject kha akal phung logic le abul thut pe mo zwal te kha anni chung ishat chian phot chuan azar le ahna dang te kha chu ishat to sa kunga khan itar zel thei don ani abul thut first principle shelawa thil dang ilo zir chiam hian ikhwakin khoya nge adat don ashelawa reilote a ithei ngin le mai don ani pathumna ni tin 1% mason na thil ti theina mishing te hian tanglam na lian tak nei kan tum hian voi khata in thlak thut kan tum thina Mahse in thlak thleng na dik tak le tlo chu kepen te takte atanga Inṭanna ani zawk 1% rule mason na te takte rabiro pui tak ni tin 1% chau mason turin han in buat sai te le atir chuan chu 1% chu ate tham hle a mu tham po a om lo mai thei Mahse ni tin imason na chu bel khom zel tala kum khat aliam meu chuan thil mak alo thleng don ani
mathematician te chut dan chuan ni tin 1% chau I that na konga I mason zel ani chuan kum khat I man zo meu chuan ama ain le som thum pasari in I lo thato don ani ki pen khat te tham tak kha hun arai deuh huna chuan mason na mun sang taka alo hruai thleng to don che ani thui tak thleng tur chuan boi khata zuan buivut ain pen khat te takte Mahse pen non zel si hian thil ati thei zawk fo gol ain system da poi moro I tumber gol khan I pan tur kong chu ako mu ngei che a Mahse I tum mun thleng tur chuan ini tin kalphung system kha apoi mo ber zawk ani entirnan I tum chu lehkhabu zia zo ani theya chu I gol ani Mahse ni tin minute som thum zia kha I system ani thung I gol chau thli reng chuan I ha ma dona Mahse I system ini tin thil ti tur te takte kha I len zel chuan I tum chu I share lo kara alo thleng zawk don ani lotling te le lotling lo te hian gol in ang tak an nei veka anin an lo na chu lotling te hian an tum hlen turin system het tak an nei zawk hi ani I gol kha kalsan ri la ini tin thil ti dan system kha siam tha zawk ro system tha I nei chuan I lotlin na chu alo thleng ngei don ani palina I lotlin na ti thuan op tu thil pathum sim ro lotlin na kan ti hian enge kan ti don ti chau ni lovin enge kan sim don ti hi apoi mo hle imason na dal tu heng thil pathum te hi voin atang hian simang che pakhat na amor bok na result thunun tumlu tuksu nakin huna thil lo thleng tur I thunun thei mya lo tur chungchanga I ril ru ti ha su I lotling don nge don lo ti ngei twa vak ain voina I pen khatna tur chau kha ngei twa ro voina I ti tur I len phot chuan I mor bok na chu alo moi nge don ani tani na I thei chin limit shero mishing hi khol kan ni lo chu wangin ha shamya lawa mani input reng hi afu lo fo chol hadam hi mason na dal tu ani lawa ita shui ti puar tura imamo mason na kong khat ani zawk I chaw ani chuan chola Mahse tlom ero tlom su pathumna social media a hun khoral simro I phone kha I chia hlo ani tur ani a nangma kha I phone chia hlo a I tang tur ani lo phone hi imamo tur liawa mangla hun khoral nan mangsu abik takin jing tholim le zana muddon nei hian phone khoi lovin I thluak kha ha cholna le ngei to na film man nan khek zawk ro pangana Harsatna machondan Hringnun kan man chho hian Harsatna le na te hi kan pumpel theilawa Mahse heng Harsatna te hi min ti chetu ni lovin mason na tur le chakna min petu mei cher anga kan ngai tur ani lotling tur chuan Harsatna kan ma chon nge anga ya chu wangin Harsatna hlok zawk thlang turin ka du che ani mason kan tum wanga kan thorim na le kan she om tor na hi chu atira she om biaw Mahse atopa chuan ra tha le thlum tak min pe nge thin ale lama Harsatna chu thatchiat wang le kan ti tur kan ti lo wanga Harsatna lo thleng hi ani thung hei ero chuan mason na min pelawa hun aliam hnu a inchir na le lungai na chau min pe thin ima a Harsatna lo thleng kha nangma siam thatu tur che ani nge ni a I thatchiat wanga lo thleng zawk thlang swal to suang che kan sha tur poimo tak pakhat chu lotlin na konga hian shortcut a omlo mitam tak chuan thorim nya lawa lotlin dan te anjong thina Mahse chu tiang chu atlo ngai lo thora le rim taka Beidawnna lo chu engma a om don lawa I thorim wanga I thiam na nei chau kha tu man an lak sak thei lo che I lotlin na dik tak chu ani don ani chu wang chuan mani in khongai lo tur ani khang thil kha thleng lo sela chuan ti ang chi chuan lam siam hi ban san top ro in khongai hian chakna min pelawa chaklo na a min hruai lu zawk thin in khongai nan hun I khoral ai chuan I theina kha form khom la nangma le nangma input zawk ro eng Harsatna po tok la ding chuak turin nangma ba kha midang Beisei su parukna money in invest ro self investment I lotlin na tura I thil man lok per tur chu
mundanga sum le pai ida ain nangma in siam thatna tura I hun le I tha I man kha ani lehkhabu chiarte le tawngthar izirte hi nakin huna I hlok pui tur zung I phumna ani a chuwangin I hlok ti mason tur hian thilthar zir rengang che chuba ka ini na dik tak I hriat fia le zwalnan mani in hriat pui self awareness hi apoi mo hle I chakna le I chaklo na te I hriat chian phot angai ani ni tin I thil ton le I ngei to na te diarrhea jak chhuak thin la chu chuan I ril ru ti nuam veng vengin I mason na konga ril ru fim tak I nei pha don ani pasarina mi hlotling te ril ru put mang lotlin na konga chuan pluk le chhiat chang a om thina Mahse thuruk chu Beidawnna om reng hi ani mai veitam I tluk po in Beidawnna tho chuak le a thok reng tu kha atopa chuan a hlotling nge thin heta hian thil pakhat kan share san angaya chu nga le do thei hi ani nga kan ti chu engma tilawa van nei na lo thlen hun lo ngak top hi ani a do thei ero chu ni tin iti tur film khur le thenem ngai taka tireng chunga I thora le I hlotlin na tur rin om taka nga kha ani zawk I Hringnun hi tun ain mason turin I du ani chuan I ma a Harsatna lo thleng te hi laumi asula mason na Phekthar le hlotlin na rabi atan mang zawk ro ni tin iti tur kha rin tlak takin tila hlotlin na chuan aron zui nge don che ani he video hi in hlok pui nge ka Beiseia in Hringnun kong zo me ka chakna Thar I don pha nge ka Beisei he thu pui chungchanga hian enge I ngei dan ni vele I thuron le I ngei dan te comment lama min lo shil vela he video hi I lo like ve Beidawnna chuan mason na tur thupui Thar kan chhop chwa zel theinan kan channel Sharingmizo hi subscribe ve turin ka som bok chewani mal som na le hlotlin na in zui zel chew ro se ni man nuam vek ule